Rawngbawlna dik, Rawngbawla te chhung, Rawngbawla Pu Nghaka, Rawngbawla pa, Nu Mankimi, Rawngbawla nu, Pu Nghaka, Rawngbâwl. Tho teh tlangval i mu rei thei lutuk gate lak a ngai va chang vat teh. Rawngbawla tlangval a thaw zung zung theih hleihnem nghak nghah lawk a ngai. Pu Nghaka nghak la rawn rawn tho tho rawh nupui neih neih nachang hre hre lo hi chu in ni in ni deuh peng reng mai ang. Rawngbawla chu a rawn tho a, a pa chuan Pu Nghaka a pa Rawngbawla chu a rawn tho a, a pa chuan Rawngbâwl hei gas va va chang rawh kan hman lai kan hman lai bak hi kan nei tawh lo nia. Pu Nghaka rawngbâwl em lo rawngbâwla ka hman lo KTP Isaiah Group kan hnatlang dawn group OB OB ka nia, ka tan hnatlan loh a rem lo. Pu Nghaka tukhat lek chu pha ve la an hrethiam ang che i nu leh pa kan tar tawh a, gate gate la thei pawh kan ni kan nih loh hi. Thui tak rit kan chawi thei tawh lo. Rawngbawla chu insiam pahin rawngbawla pa thui lo te te ah i bawh i chawl e mai dawn lawm ka nu nen lo va in Lo va inzawm mai rawh mai ru hei ka kal aw. Pu Nghaka a mak teh e maw in lam ah rawngbâwl na tur a tam a tam teh reng nen KTP in hman avanga chhungkua thil tih hman lo ziah. Mai tar lamah ka inhmang tha ve dawn mawni? Nu Mankimi, Bawla pa, kan fapa hi chuan chhungkua aiin KTP a ngai pawimawh zawk a nih hi haw teh gate chu vaih inzawn mai ang. Hmiang, zan lamah i la tar bik loh kha. Rawngbawla nu leh pa chu pa chuan gate chu zawn chhuakin an fapa chungah chuan an lungawi lo ve khawp mai. Rawngbawla chuan hnatlan hnatlangna hmun va thleng in KTP ho chuan rawra an rut a, an rawra ruh chu group sum tuakna niin Rawngbawla pawh a thawk nasa viau a thawk nasa viau mai a. Rawngbawla Sangmami Sangmami lo dawh rul e Sangmam Sangmami Rawngbâwl i thun zei lo e a hahthlâk lutuk thun uluk ve la. Rawngbawla in dawh zei lo zawk a nih kha ka thun pangngai reng. Sangmami i thun hrel reng a nih kha, tunge dawh peih ang uluk ve rawh. Hnatlang dang ho chuan lo thawk mawp mawp in OB Sangzela chuan Sangmam Sangmam kha rawngbawla chuan Thun ṭhel zel a ni maw? Keiman ka lo thun ang cheu, lo kal ru. Rawngbawla an dawh an dawh zei lo em alawm, thun hlei theih a ni lo. Sangmami thun thiam hek lo che. Tiin an kalsan a, Rawngbawla chuan midang buara keuah chuan thun lehin thlan tla hluam chuan a thawk a thawk a, an ban hnu chuan an in lam an pan an in lamah chuan Chau hnapin chau hnap a haw in a. Rawngbawla nu ka ril a ṭam lutuk chaw ei siam tawh la vawiin chu kan ṭhian ho in mi harsa In saknaah kan thawk dawn nia aw. Mankimi bawla vawiin chu i pa nen inhnuai siam ula ka ti ka ti asin, hei fur a intan anga kan inhnuaiah tui a lut leh dawn. Kawr in siam a ngai rawngbawla reme chang a awm mai ang bakah ka pa khan amah in lo ti mai se chaw ei chu siam teh ril a ṭam tawh lutuk. Rawng Pu Nghaka rawng bawl in chhungkhur ah hian tangkai tum ve teh aw. Hei ka pension atangin Kum hnih lai a vei tawh a kan chhungkua hian lak luh engmah kan la nei lo a kan la nei lo a nia neih sa khawhral zawng hlir a kan awm hi. Chhungkua hian lak luh engmah kan la nei lo. Rawngbawla hna ka hmu ve tep tawh ang thei tawp chhuahin khawtlang leh kohhranah ka inhmang ve a Pathian in hun a tih hunah chuan hna min pe ve mai ang Pu Nghaka Pathian chuan Hna i neih hi hun ti tawh se ka ti khawp mai. Khawtlang leh Kohhran tan i tar zo dawn KTP i over. Hmain nupui neih te tum ve rawh tiang te chuan i tlangval laiin pu tu. I nei mai dawn, i naute pawn pasal an neih chan vek tawh che hi khawtlang leh kohhran ah pawh hian in hmang tam lutuk suh mi tih turah te dah ve rawh. Rawngbawla te chhung chuan tuk tukthuan kil in a pa chuan a hauh chhunchawm leh a. Pu Nghaka nitin mamawh leina tur takngial pawh i thawk chhuak lo a, KTP leh khawtlangah i theihna zawng zawng i hlan a, i hnatlang kalna tur petrol tal hi chu thawh chhuah tum ve rawh a ni em em lo i awm dan hi. Rawngbawla kan la thawk chhuak ve dawn alawm chung lam khian heti reng chuan min dah bik nang. Pu Nghaka kan thiante chu an faten an chawm tawh asin, engtik ah tak fate thawh chhuah ei ei ve ang i maw? Rawngbawla chuan chaw ei mawlh mawlh in a kham hnu chuan chhuak turin a insiam a, a pa chuan rum deuha melh in TV upa lam tawh. Rawngbawla hian a nu leh pa a awl thei meuh lo a ni ber mai. Tlai a ni a, Rawngbawla chu chau taka rawn hawhin a nu leh pa chuan an lo hau a. Pu Nghaka chhungkua tan hmuh tur awm mang si loh hian in rawn chau haw ve em em a, rawngbawl tiang reng hian awm tum suh. Rawngbawla Rawngbawlna dik hi hre ve rawh, chhungkuaah bul i tan a ngai alawm. Mankimi, i nu leh pa kan tar ve tawh si a, min tlawm let hi a ngai ve tawh asin. NGO vela inhman lutuk hi a tha ngai lo. Rawngbawla inah hian hahdam na hi a awm thlawt lo tiang te chuan kawt lai kan ngaina zawk mai dawn asin. Rawngbawla Pu Nghaka khawlai i ngaihna lutuk thun dan zawm in i chhuak alawm tiang reng chuan engtin nge hma kan sawn ang? Rawngbawla aw kan piang thar ve a, nihna neuh neuh kan nei a, chhuah vah ngai alawm. Pu Nghaka, Umm, in lam hna leh chhungkaw hna hi lo thawk ve tawh rawh, kan piang thar ve tawh nge ka Ka tlin tawh lo. Rawngbawla Huiham nizan in committee kan ngai a nia, kal hma ka ngai. Committee banah ka thiannu te in ah ka leng kawi dawn. Nia, Pi Mankimi, aw le hei chaw ei ka peih. Ka peih tawh tiin zanriah chu an kil a, rawngbawla chu committee a ban hnuin a bialnu Sang Sangpari te in ah chuan a leng a, Sangpari te in ah Sangpari u rawng u rawngbâwl kan inngaihzawnna a rei ve tawh Si a ka upa mai dawn min neih te hi i tum miah lo mi? Rawngbawla Sangpari hei hna ka zawng ve mek a, hna ka hmuh hma chuan inneih pawh a la rem lo dawhthei takin min nghak la. Rawngbawla Phatsan loh Sangpari min ti khawtlai ang nga hna i neih hunah mi midangte i neih leh daih a nge aw? Rawngbâwl a phatsan lo e, nang aia duh ka nei tawh nang. Sangpari midang inngaihzawng ang te hian inhmu tam ve thin ila, thla khat danah te kan inhmu chauh zel a. Pawl-ah i inhmang leh lutuk. Rawngbawla pawla inhman te hi sawisel chi a ni hleinem. Nakinah kan fate tan tunah theihtawp chhuahin ka nun uluk ve. Ve alawm, ka nung uluk ve alawm. Mi a piang thar chuan KTP ah in hmang thin alawm. Fel leh duh vang lam a ni. Sangpari a nih chuan Synod ramri kham pel si loin min awmpui rawh. Rawngbawla Sangpari hei a i tlai mai dawn nak tu kha hna dil leh tur ka nei a, thawmhnaw ka ngah. Thawhhma ka ngai ka ka haw phawt ang. Sangpari mut hma min rawn tet ve rawh aw. Rawngbawla inbih ve deuh ka ngai i lo mu tawp dawn nia a nih ka haw aw tiin a chhuak nghal a. A tukkhua a var a, rawngbawla chu tukchhuan eikham ah nalh taka incheiin hna dil tur chuan a chhuak a, a va interview na lamah chuan zawhna an lo zawt a, zawt tu hna hi hmu ta la NGO NGO ah i inhmang hman dawn lo a nia aw. Rawngbawla hna ka neih hmain ka inhmang tam tawh a, zirlai Ka nih lai atangin KTP leh YMA ah theih tawp ka chhuah tawh a. Zawttu i chhanna chu a tha hle mai, hna i hmuh ngei theih nan lo tawngtai ve rawh aw. Rawngbawla chuan room chhuahsan in amah kawmtu te chuan An insawi zui a, Pu Rina hna kan lak pawh kan lak pawh hian KTP leh YMA a inhmang hrep tawh hi an lo tha reh an lo tha ngei ngei rawngbawla hi i la mai ang u. Pu Thanga, Ni e, i la mai ang u, ani aia tha an awm bik lo ang. Rawngbawla te thenawm Pu Sangliana te chhung Sangliana chuan an fapa room va en in a hmuh lo va, rilru hah hmel taka rawn chhuak in a nupui chhungi hnenah chuan Sangliana mama nu kan fapa hi a rawn haw leh tawh lo a ni maw? Chhungi, Umm, nizan khan dar hnih thleng dawn ka nghak a, ka hrilh leh ta lo che a nih kha, tu pawi nge a khawih leh ang aw? Sangliana fapa mal neih zet zawng rilru hahna tur hi a va tam tak em. Remmawia chu lo haw sela home lamah te hian a awm. Duh ngem le kan dah ve mai dawn em ni ang? Chhungi ngawi teh Mama pa home ah chuan a awm e duh lo ang, awm pawh ni se a lo chhuah hun ah a hma ai a sual a hma ai a sual anga nga a. Hahthlak mai mai Pathian atang lo chuan kan siam tha thei tawh lo ang. Sangliana chhung khat lai ena hnai min rawk da zo tawh a veng chhungah lah rawk tur mumal pawh A hmu tawh lo va tiang reng a, a nun chuan a ruang kan la chhar ngei ngei dawn a nih hi thenawm tlangval rawngbawla te saw kawp se ka va duh tak em. Chhungi ni ngawt mai thenawmte tlangval fel zia saw khawtlang leh kohhran a bel tlat a a bel a bel tlat a chhungte tan a hahdam thlak ang. Chu setiang fapa fel neih ve saw ka van chak tak em? Sangliana Kohhran hlat tlat fapa neih chu kan rum kan rum mai dawn a nih hi. Sangliana te nupa beidawng taka an awm lai chuan an fapa ruihnawi zet chu bui lukin a rawn haw a. Remmawia nu ka taksa sil lutuk nizan ah Diet thenkhat in min vua a, an pawi ka sawi pawh a ni lo. Chhungi bawihte khawi maw a na em, engtin nge an tih che? Sangliana Bawia bawihte intih hun a ni tawh lo. Remmawi duty in pawi sawi lo an vaw ngai an vaw ngawt ngai lo i thiam lo aniang hei. Fapa mal kan nei che a that hi tum ve rawh zanriah zanriah bo te hi sim Sim tawh rawh, tiang chuan rilru hah in i nu leh pa dam rei. Dam rei lo ang. Remmawia that te chu ka tum ve alawm, in chhungkhur nuam kan ti lo a ni ve mai alawm. Sangliana Remmawi nuam i tih lohna turin i nu leh pa in nau te hi kan awm ngai lo asin. Hna thawk hna thawk pawn kan phut lo che. Ti khawp hian kan duat che a. I duh duh kan lei che a, i bike lah kan hriat lohin i hralh reng a ti chung chuan min la duh. Duhkhawp lo a maw engmah thawk lo mah la kohhran ah te in hmang la kan lawm tawk em em dawn asin. Sangliana te chhungkua an inzilh lai chuan Police pathum rawn kal in kalin si chuan si chuan si chuan si Pu Sangliana te in a ni em? Sangliana aw ni e, eng nge ni ta? CSI SI tih tur a nia C te ka tia. SI Pu Sangliana te in a ni em? Sangliana aw ni e, eng nge ni ta? SI Hei in fapa Remawia hian nizan khan ATM booth a rawk a, kan rawn hruai dawn Remawia hi kawl bun tir ru. SI ka pi dawt sawi chhungi ka pu eng nge awm zia kan fapa hi a fel chu kan ti hauh lo mahse nizan chuan inah a awm asin. SI ka pi dawt sawi lo ang cctv in a la vek alawm, a hmel pawh hliah lo in a rawk lai video kan nei alawm tiin Remmawia chu An hruai chhuak a, an chhuah lai chuan Pu Pu Nghaka te chu. Pu Nghaka thenawm pa enge awm zia Remawia kha i ti nge an man a? Sangliana ah eng dang ni lo ve, ATM booth a lo rawk an rawn hruai ta a nih kha. Pu Nghaka a va zia lo ve, engtia han tih chi nge bel te a theih ang em? Sangliana ka hre lo le a nin siam nan han tang ve rih se a pawi lo a len chhuahin tu pawi nge a khawih ang tiin kan rilru a hah a, in ah. awm laiin eng bungrua nge a lak chhuah ang tiin kan rilru a hah leh a, tihngaihna pawh ka hre lo ve. Pu Nghaka chuan Pu Sangliana te chu chhang Chhangbuat loin a haw nghal a, a nupui nen chuan inkawmin a nupui hnenah chuan ti hian a hrilh a. Pu Nghaka Bawla nu kan fapa hi mi hian an lo ngai fel khawp mai, a rawngbawlna kan sawichel thin a, kan thiam loh a nih hi. Ruihhlo lama kal se kan buai zawk dawn a lo nih hi. Bawia chu rawn haw che a duh tawkin khawtlang leh kohhranah chuan Inhmang rawh se, sual kawng an zawh loh pawh hi a lawmawm em mai. Pi Mankimi a ni ngawt mai, inchhungkhur ah lo tangkai nep deuh mahse an len rei pawh Ngaihtuah lutuk an ngai lo va a, hahdam thlak em asin. Kan fapa hi a thatna lai kan hmuhsak a lo ngai a nih hi. Haw teh fapa kohhran belhna chang kan Belhna chang kan neih avang hian i va tawngtai ang hmiang tiin an tawngtai ta a ni.